Pathian rem ruột na le Pathian rau reu na ki Amah khop maya helaya kan soi chi na marite Phulpui ka an leng ve talawa kan tia adi khop mai Phulpui ka an leng ve talawa ni kam ta chuan Phulpui ka theng ve lo hi ma te to yen kan lo ngai ni mai the ma se Phulpui ka theng lo hi man ni hi lo marite Josepha te an lo ka ti lai kan Phulpui ka an ve nghe ani Amah ro chu helaya Phulpui lama kan buangin laya Leviticus bungsong paniakan alo soitan to me chia he nawan de chuan an thiang himlo ani li zinga om mathian to lo thil thiang him an khoi thian to lo chumi awang chuan Phulpui ka om ran chung si an nawan nei alo hun tak sia chuan thil thiang himlo ani to na wangin Phulpui ka an leng ve ta lo an chhuang alo ngai ta ran ina ran chope an om alo ngai ta zo ani tu wangin Pathian lian athil tum hiama khop mai aro pui na ram puan so tum na dan te po hi Amah khop mai ro thil ro pui ta zi